Nitin chaw ngaithlatute chibai ule. Vawiina kan thupui atan chuan chhungkaw thlakhlelh awm tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 62 chang riat. In thinlung chu a hmaah chuan leih bawrh u, Pathian chu kan tan inhumhimna a ni. The Anne of Green Gables thawnthu-a a changtunu ber Anne-i chuan chhungkua a awt hle a. Fahriani a a dinhmun atang chuan hei hi ka chhungkua han ti a, hei hi ka in han tih mai tur chu a haihchham ve tak zet a, beisei tur chi ni pawhin a hre lo. Nimahsela, vaneihthlak takin putar pakhat Matthew leh a farnu Marilla-i te chuan fanu atan an la hlauh mai. A in thar tur pana an chhungkaw thar tur te lama pan mek lai chuan Annie chu a inthlahrungin a zak ve hle a, thupha te a han chawi leh ringawt a, ngaihdam a dil mawlh mawlh hi a ni ber. Mahse, putar zaidam leh ngawi chawi tak Matthew-a chuan, Insum reng reng suh, i duh duh i sawi thei a nia, ka tan chuan a ngaihnawm vek mai a lo ti hlauh thung a. Annie tana rimawi ropui ber a lo ni ve leh ta thung si. Hlutna nei lo, tute mah ina an ngaihsak loh, lainattu leh khawngaihtu pawh nei lo, tu lawm mah hlawh zo ve ngai lova inngai khan a hlutna a man thiam chen a, a phun nawi ri ngaihthlak tir zel pawh chu a phal ta bik lo. Mahse, a in chu a han thleng a, a beisei ang vek erawh a ni ta chuang hauh lo. A unau thar te chuan an unau thar tur chu mipa hnathawk thei, chhawrna awm tak zawk a nih an lo beisei reng mai. Annie chuan a hnawt kir leh mai ang tih a hlau ru hle mai. Khawngaihtute zarah a duhthusam leh nghahhlelh chhungkua chu a nei ve chauh a ni sia. Mihring famkim lo kan ni a, kan zavai hian mal riau, tlak tlai lo leh hnawl, tute tan mah a hlutna nei lo anga inhriat chang nei thei vek kan ni. Nimahsela, Isua hna tha thawh ropui leh hlu tak avanga Pathian chhungkua zawk ami kan lo nih ve takah chuan amah Pathian ngei chu kan zavai tana innuam leh him chhungkaw duhawm ber a lo ni mai thin. Keimahniah hian a lungawiin a hlim a, a hnena kan engkim thlen a, amah chauh zawka chu titi pui fo turin min beisei a, min sawm reng a. Kan lungngaihna te, kan manganna te, kan hrehawmna te, kan mittui leh kan beisei zawng zawng te thlenga kan thlenna hmun nih a duh a ni. Psalm ziaktu chuan, Kan thinlung chu a hmaa kan leih buak phal phawt chuan Pathianah zawk zel chuan himna leh lawmna, lungawina hlu ber kan hmuh zel tur thu min hriattir a ni. Inthlahrung lo la, i theih anga tam Pathian chu kawm tum hram thin ang che, ninawmah a la ngai lo vang che a. A thinlungah lawmna siamsaktu zawk i ni dawn a ni. Pathianah chuan i chen thiam phawt chuan chhungkaw thlakhlelh awm ber i hmu ngei ngei ang. Ngaihtuah zui atan, Eng dinhmun atangin nge Pathian chhungte i lo nih ve tak le? Pathian chu eng nge suipui chak ber thin? I lo tawngtai ang. Hmangaih Pathian, nangmah nena len dun fo hi ka duh ber a ni a, ka thinlung lawmna ber a ni bawk. Min ngaihthlak thin avangin leh chhungkaw duhawm ber min buatsaihsak avangin ka lawm e. Amen.